hay tu na hianin hay hangi lung len tlang nga kan kala Aizawl khopui view turin en turin kan kalmek kani lai hi kala chhauna ni ga karon telang zelang tiang kan chhaunga helai hian photo booth an siam hai zana helai takin la ti eng vak lo nge eng lo turan ti sum sim ni hei Aizawl Peak Restaurant ania ta hian tu te restaurant sang omboka anuam khop maya mun ma hi chun helai hi thalak nan rem hle boka chunin Aizawl khopui kan lo thlir don ani mo ha ta tang hian